Zanlai authawm chu bung ni na thlan mua lan thlenga kaushan upa chuan thla na thu asoya mithi chu an phum ta a sihal an sham chu a mipa ngai tan ero lau mu a shatur a omina langlo khowar a hnai deuh to na in tlangwa le pathloi thanem tak chu khohar in lamariak tur chuan anin pulut ta zung maya thangte chungte ero an cha bang theilo anaw pakhat phei chuan om ngai na shawak lo hialani atap waka atop le thuta a hnuwa a ha chang hi thial le bap thin zan ma saber chu han mut tak theina chi ani lawa mudon po ni se reimut na hun a om to heklo chap tok an om reng maya rol thar chen khat khohar injak chan tir phei chu an thungoi chap maya khwa alo wara tlangwal ho chuan ti tur om ang tui choi e rong bol le atul anga piang anti bor hloma atuk chu thlan nga ni alani boka in leng an la thahnem hle tin mi pa ngai chung ko an ni awang pu anyang in leng thahnem tok takan la ron chuang kai reng maya an kho har pu azia omri viau ni inalang zana lo thlenga leng khom tur an ron lut le taka chu ringot po chuan thangte nu chu atilom em maya chuti rual ero chuan a hnuke ro ul theu thung alom bok si na ti bok si chu om ngai na a shilo em maya amit tui hi sur zung ringot mai ni pukaya le veng thlang pathloi lalthiang an khuang an pu a nula thang choi lovin la ashil boka khuang bula thuten an zir nge ni an zai tui em maya an thiam boka khohar chung te po a hnem hle anyang keinin van duain akan ruat a hmangai na lan tir tu ti an saklai phei chuan thangte nu a hminga in khom ve chok thin po aron ding chuak lol maya chu chuan khotlang nu le pa ko shan shruai tu te le nula tlangwal teril ru a hne em maya an zai po tui le zualin khohar in a leng khom po anglo hialin mihlim ho an ha le lui tuar maya chumi zan leng khom ho chuan an kham lo nge mai khohar injiak te pon mak tak main engma hlo le I soi lovin an riak tling tlat ta thak hloma dik tak chuan an hupur hlom khop mai lalveng tlangwal pakhat phei chu a khohar injiak she lutuk adam lo der hia le an ti chu akar le chuan lova la zo lo ho chu anin phur lut le ta sang hloma pukhu mate ho po kar khat bak re an ngai to kher om love an zo lo de wani pon zan hi khatriak bak ani to kher lawang an buk an thleng chu buk kot vela an thing da chu pai dar ti sha tak mai hian alo om dar nuai maya ati tu hnu an mu thei si lo makan ti hlom ngei mai cho an han fa ka thingpuan in zo Bung-2 ran kalai chuan pukhu ma chuan bun hon pa in thing kan pu theu don nia a fom te po kan fom bel man chuan a poilo ngotang ati a midang po chuan ma kan ti ang reng khop maya ni danga thing fom soi ngai lo le tuma intir po ngai lo tuna taka han intir te chu an tiril ruwang hloma ma se an ngai to achian chuan om an ti a chul an ti reng bokani na hau tak ber ria buk swal angai to lawa wang chuan engma ti tur a om to lawa tlangwal pahni in chu fak khama tuyan choya an hona Bung-2 rin an chuak ve le ngala tlai lo ni a thingro le ashing zan om twal mei tur an ron pu ho thlia hloma pukhu ma hi upalam ani ve to awangin awang lai ang tak takin na athok thei to lawa tlai lama hian bang ma in ei rong lo bol china chalai ni a tuidu to ka man tur om lo nen ria lu ni ani boka kutle ke ban le ngong velte an sil thwa ka an du tok mai hloma thimrual velin cho an eya an ei khama chuan om twal me an ai le ta thap hloma an ti atui le chan ta viau mai
thang te boral zana thlan mol monga tanga eng an hmu dan le an zai tui si zia te thang te te chung ko nun te le tlangwal khohar injiak tur ten an hu phur zia te thom shat le hmu tur a om chuan lo dan te an soi ve nak nak hloma narum ra tak mai thok an ni boka reilu tuk ti ti lavin an mule don ta an thing fom sa po chu hmun khata an chep khoma meya chom mai thei turin da an da khom rui maya zana lo rei deuh chuan an muhil deuh vek to a pukhu ma ero ala mengkar mai ral khata hian kil thei shok hi a sham lo renga chu bak han lang sar thama shama omlo amuhil ve don siar ti hian buk ko chu ari khat khata chuta ro thi aron sham ta chiam maya an chuna engma musi lo buk chu avel ta maya ma se mu the ni lo wang chuan azong rei du talem lo me awa choma rod po chu buk char lama chuan aliam vele maya me ya chom tha a me zialte an zule te a chumi hnu chuan amu vele ta a ti har tu om lovin tui takin amu a atuk zing an han tho chuan an thing che khom lo in the dar le nuai mai chu an hmu a an hlau hlom nge mai ati tu chu hmu tur om hek su tleirol ho chuan an hlau ru le pekhle maya pukhu ma chuan munte tlang kan ne kumpon chen ompa darki mate hian thlam hnuaya hian thing hi an chep teuh maya ramria kan han honga tho tan vela kan han lu le hi chuan an thing che le rap chunga mi te hi chu alo in phet dar nuai zela lom ati a tleirol ho chuan makan tinge mai pukhu ma bok chuan rod shama shia chin to thu le a ve shep to thu a soi chara ma se a hlau zong ero chuan a soi lem lo chumi kar an jak chu zo tumin thei top an chho hloma an chau po an chaw ve thei hle pukhu ma teri pa ti lo chuan zir top an zo ta veka chu po chu engine ni chopma an pui dia la an zo sak vele ta a zawle lampanga mi te po chuan an lo zo vek to a an ni phei chu zir top ni in an zo vek to zo ka lo ni a han ho ngal nan ero atlai to dewa wang chuan atuk inrin ni zinga hon an tumalo ni zo ka inrin ni alo thlenga pukhu mate zaw po chofa khama chuan engthol takin an ho ve ta hloma ama pukhu ma ero chuan ani zan mu mang chu mak ati deuh ema wang chuan aril ru ero a ipik ru chur hian a hria a ma se a hmela le che zia chuan atilang hau lo tu ma ero a shil du lem lova ti pa in zoin an ron ho ve zela eng emo chang phei chuan angai tuan na aron lud le zok thin chuta angai thagang lo chuan man mo de wang o ati ve hluta midang po chuan makan ti ru ang reng hle ani ome a chanero an zo chi se lem lo upa berin man mo ati chuan an man mo turani mai muang chang lutuk lo man mo lutuk lo chuan an kal zela khwa ala hla deuh hmu pola hmu thei lo a hma a ramhuai pem tur an hmu na kon phei an kal lai chuan pukhu ma chuan khuang ri ni om tak hi a shele ngala ngai that to lo na ka lain ma se pasal thanga nga nia a in sum thei viau thung eng ma soi lo chuan an kal zela chol hmunan thlen chuan an phur po in ngat lem lo chuan an handing deuh deta an din ngoi deuh thap lai chuan khuang ri chu chiang deuh tak hian alo langa han zo chian tur om chuang hek lo an rin thu chuan an zel din nak hloma naki na chuan no pang sawa ve tur ni om tak hi an lo kal dama pukhu mate zinga mi pakhat chuan chinga khoya ngin kal do na alo ti a no pang ho chuan pabora in ok hluma apura kan ko don an ti a pukhu mate ho chu an deuh dia la pukhu ma chuan amu manga she chuak ngal wata ma se engtin ma soi chuak lem lo rei po ding lo chuan an kal le ta hloka ina lo om pachen khat le tlangwal om ang te chuan thlan an lo laia sarthi ani awangin atlaya phum angai don awang chuan thlan lai ho po an man mo ang reng hle mai
bora hi tlangwal sa channel nol tak mai ni in mi van tlang takani a chak po chak ang reng hle akun po anun po apa ngai chhore via wa khotlang mi puite po an hlim ve le to via wa hetia an omtamai hi o har po an ti hlom re ngani thangte te chung lam po in thangte ati palawanga a shi om til tukin hetia ti tamaya ngaiin shi om an lo ti ve em maya mi pui van tlang ngai dan po ani vek ome bora te in mun nuam le rem takani huan thlai po an nga hle a in o hlum hun hi chu madar som pakhat bor velani ome bora hi a chan pa le na lui kal tu man ni a chan pa in siam hlan maya hetia lo om ta hi ani a chan pa in siam zoron kal le chuan a mu mai lova chen omte in vela thil eng emo ho akal lokani ringin in chunga lo nga ka ma se a rei tak ema wang le aron led le mai tak lova chuan azong kwal ta chen omte vazota pi berba ka alo om si lova akal zela bora mutu reng an lo om lova angai thalawa led le thuaya a khum lamte ava ena tu ma a musi lo achang le an aw le lang china chang tu reng an om si lo abedong chu tukvera azuda ka huan sir lama ava met lai chuan sir tok kunga lo in khai zuar mai chu ava muta a chian pa ma ni si arab de wanyang a che thota atlan chuak ta ngala chenom khoveng om ang te shil ngala chuta an vala thlatur chu a chian pa chuan ataka alodoma pakhat hi alona a han phela an thla rual chuan le bora ruang chuan a chian pa chu azuk bo ta hnuang maya a chian pa po chu phude nge ani a hnuwa soile dan phei chuan ala thi fel chia lawe mokati man dewa miron bo hnuang mai kha chuan mirap de lek ani ati tlaidar thumarik chuan phu mai thein an pe to kho chen oma ani te an la nga ke ti mai lo chu ti tur danga om to lo ani te po chu dar nga rik do na an ron thlenga adu to ka a en nu chuan thlan mual lam an pan pui ta bora an vui zo meu chuan leng len ara khwang chia to an vui zan chu thim hlima tang hian dum de leng sup maya mi chen khat doi zep deuh le pui thu deuh te phei chuan enge mo tak thlenga bora thla chu sang deuh tur an ngai ngal ngot boka zan ala rei lo boka anu le pa chu khohar ina chuan an leng thup hloma tlangwal chen khat thlan vur zo lo ho chuan an thlan vur laia thlan chung ridut tut thawm an hriat chu an ron soi phei nak hloma a chen chuan ubora hi athi chiang lawani lo mo an ti mitam takero chuan an ring lem lo bora pa pudara chuan a uina ngai ve bokanyang thlan vur ho ti alo shat ve chuan valai takana pa ma ase khotlang shwai tu le patling deuh te chuan thil ti chi an ngai saklova pudara po chuan adik tak chuan thil ti chi angai bik chuang lo zan lo rei don ta in leng an chin chana khohar injiak tur te po an ron lang chana in leng an hore ma tlangwal injiak te po an muchan to ti chuan kholaya bong bok chu an tho thuta veng thlang lampan chuan an tlan thlata khup mai le nu hawan che ta chel chul maya naupang hlawan lo chap bok khohar inria khopo an lo chuak ve khapa tu ti nge tian han enjui deuh pon tu ma an mulo pukhu ma bok chuan hetianga thila om chuan han ve ila re mai lom ati alo su ve ni ome alo le chuan chen om te ho hi an lo om khapa in chunga lu chuan thil om zia an lo zot naka ani chuan kan ram riak ron ho kakal chaw dewa khuma kalo mu zala kalo mu hil man deuh to pakhat tlan sir deuh hian nge ni kan le ka pui ban asuri pop maya mi ti har zoka enge ni ti kan in beng kan chuan bong tlan thom alo ni ka thowa ka zu enjui ngala ka zu mu meu chuan puthana te kotan liam thlato tu emo kordum ha palian lampang kalyam chia hi ka zuk mu mana ke aya ma an lo omani mo ka ti ka zu ve
ngala ka makal ka mula kha khoya nge mo pen ni ka mule talem lova ati a fa te ho chuan in mel sheka anin nai tiala pukhu ma chuan indoi lutuk vamura u atia a fa te la chuan an she deu tap chaka nu ber chu an bor tiawa an nu la chuan kan fa te ve hi atia an fa te chuan kan hlawa lom ti in an vin let ve khara naupang in nai tiaw an mu chuan an han nui le dara an ti zui naka bor thi dan chuan herzol khomi pui chu atiral chi ve viawa a thlan an vur laia thlan vur hoten ridut tut an chat te kha mak an ti nge mai bor chung te tan chuan a shom du om mange pukhu mate ho pu an ti tui viau na in zan are deuh to a anin leng te po an chin vele ta a zan are ta veng vong viau mai pukhu ma po azun chua ke na ti hara zunzung chuan luka avazung tara van lama hoya khothlang lama tlang sang ve tak mutetlang an ti chunga thlatia veliam mai to tur fia vak lo zan kho har tak noi lo eng rai chu a thlir wanga chutia a en reng lai chuan arsi thlok aron dile zwai chin boka chuti lai mek chuan ral khata kil thei shokhi ama chau te hian alo sham lo boka in le avela chep cher chi sang an lo sham ve nak bok pukhu ma po alunga leng ve nga nyang amai mi ching saka amit noi le zawin in chung alut le ta a khuma po chuan ala meng renga thil enge mo ngai to neu lai chuan mak tak main kil thei shok sham le chep cher sham chu are rual mak mai le chuta are tak chep lai chuan veng thlang lama chuan ui chaw an bau le ta chua maya pukhu ma chuan rin dan nei sa ngal main enga te vak ma angai lem lo are mai lawa an bau war tela achang phei chuan vom fu ni om tak hian an chiao le von china mishing thom dang sha tur ala om lo a hnaya omte tan phei chuan muthil luina chi ni pon alang lo a kho kin a khok rum ni ber hian a shiata veng thlang lam ho po chuan an shelo hau lawang ti a shiat mai ma se tu ma thom nei ngawan lo ni nge turani anakin dewa chuan pukhu maning le tlom ngai deuh chuan zufi atum le ta a in siam soka chutia in siam lai chuan ui bau thom chu are le maka are le ta ka chuan pukhu ma chu an ding le wanga are to don yang ti in mudle mai atum le ta mudle mai tuma ain phel le lai chuan bong bok kha anon tlan thum chhole ta thluk maya chu pukhu ma chuan bang ong atang chuan alo bi takar maya tha atlak to awang chuan a thim hle maya ma se van boruak eng a chuan an tlan phezau zau chu a mutheya bung ni na atop le ta kan thon thu chiar te milo ngai thlak sak china wangin in zawai chunga kan loma like share le comment te minlo pek sak awang po in kan loma ni minlo subscribe lo ten khongai takin minlo subscribe ula thon thu ngai nom tak kanon da zel don ani ti chuan fakna lo om te kha khongai in minlo en sak sham don nia